Mihrangte thanna chengrang Pasaltha Phawthira bung sawmpalina ziaktu Zela Bawitlung. Heti mek lai hian Lalfanu chauh hi khawhara zan lam ropuina ti mawi zualtu Zan Lalnu mawina zam vel a van van a ni bik hauh lo ve. Thathangi chuan luhka sang parah dingin a suangtuahna hlim thla a ral lo. Thinlunga a pai. Tuman an hriatpui ve si loh rau thla avin chunglam mawina zam velin a lunglenpui ve emaw tih mai tura thinglen buang kung a chhun pawt ruih mai te chu a lunglen tizual tur leh belhchhah tum ni awm taka Kang kang, chhimbuk leh phawngphaw dawt lo hram ri lauh lauh te chuan hmangaihtu hmangaihna thinlung mittui a luan tir a. Chu a thinlunga hmangaihna mittui lo luang chhuak chuan ti hian a hmuiin a rawn phun chhuah tir ta. Ka khawharna run daiah hian i rauthla chuan min pawm a, chu i rauthla chu mittui nen tang laiah ka lo chawiin ka lo pawm vawng vawng tih hre lovin ram daiah nge i zal a, Hriat ngai loh siali runah nui ri nen hlim zai in vawr zawk le. Aw ka hmangaih pasal tha phawthir, engtin hringnun hmang che maw? tiin a mittui luang chu a puan a hru hulin rinawm taka lo awmin kan vangkhua i lo lawi leh hun nghak hian engtia rei nge min awmtir dawn le? I chun leh zuaten zawl puan phah an min sawmna lah Thlai chi thlak hlim ang chauh a ni rih si a, i lenna vang khua ngeia i hmangaih te him i duh thin avang hian hun lo taka min kalsan hi ka hlau thin asin. Pasal tha, i tan nupui tha ni turin ka lo nghak reng che asin. Lam ang letin kir tiang rel tawh la. Nang ngaih lunglen tuar har ka tih hi min chawi tlei ta che, tiin a phun sep sep a. A nu in, Thangte mu tawh ang, lo lut rawh, a rawn tih takah chuan inchhung panin a lut ve ta a. Phawthira pawh chuan Kunga sanghal kah sa leh a saza kah sa chu urin meipui kiangah chuan mu zangthalin kuangkuahin chung lam Lalnu in a mawina a rawn lantir ngaw chhah tak hnuai a lang leh zauh zauh leh Arsi pe at te chu a thlir a. Kawr hnar lama chingpirinu hram dut dut chu a ngaithla kar a. A bulah chuan a thianpa Kunga chu zal ve ar arin enge a ngaihtuah tih hriat har takin a faifuk hlarh hlarh a. Chu mai pawh duh tawk lo chuan hnah nemin ka thlawh lai pangpui thuam liai luai tiin hla a han tum hlarh hlarh a. Buk chhunga mu te pawh chuan lo ngaithla thapin Lal fanu te ni chuan a lo sakpui rat rat a, chutia hun eng emaw ti chhung an rilru theuh an kawm chhung chuan buk chhunga mite chu an lo muhil ta thuai a. Phawthira te thian dun pawh tawn mangah eng tak mang ang maw tia hla thu in a sawi angin tui takin an hnar zui ve ta sak sak a. Zawngṭah khua leh Zohmun khua inkarah hian zan ruk ngawt a riah a ngaih avangin zingkawl rawn en hma chuan Phawthira chu a tho thuai a, tukṭhuan tur a han bawl zung zung a, chutih lai chuan Zachhawna leh Kunga pawh chu an rawn tho ve thuai a, rawngbawl chu khawvar chian hmain an peih thlap a. An rawn thawh kim chuan tukṭhuan ei fel thuaiin ni tlang san tak tak hma chuan thui tak an kal hman an rin vangin an chhuak thuai a. Kal kawngah chuan Huaingama leh Thangkima chu a hmasa a kalin an kal sawt hle a. Chawfak hun chuan tlang theng thaw nuam takah hian chawfak tumin an chawlkhawm ta thap a. Zohmun leh Zawngṭah khaw inkara zan ruk teh meuh an mut hnu chuan khawthim hnuah Pasalṭha Kapthangvunga chuan, Khaile, khua kan hnaih tawh e, helaiah hian i han chawl teh ang, a han tih chuan chawlhna hmun turah chuan chhawlte phahin an han thu mu deuh diai diai a. Chutih lai tak chuan Zawngṭah khaw zawnah chuan kang mei a chhuak sen ta phut mai a, silai a puak tuar tuar mai bawk a. Upa min kap Thangvunga chuan, Che hei le! Buaina tawkin kan khaw luh tumna te an phili chu a nih tak hi le. Khaw lam khi pan thuai ula, pui ngaite pui turin theihtawp chhuah ula, Khaw luh theihna kha an awngin hmuh ve leh pakhat rawn tlan let ula, keini kan rawn lut ve ange. Khawnge, mipa ten kawng kan keu a ngai ta nih hi, a han ti ram hmak mai a. A mitmengah chuan pasalṭha hlauh nei ngai lo a nihna a rawn lang chhuak nghal chiang hle mai bawk a. Phawthira te chu insiam peih thuaiin Zawngṭah khaw lam pan chuan an kal ta zar zar a. Kawtchhuah lamah chuan Zawngṭah khaw tlangval te leh Pawi pasalṭha Ngunlinga hote chu an lo innawr na hle mai a. Chu thil mei alh eng pup mai kawtchhuah in hnaih bertu an hal avanga lang ut mai Phawthiran a han hmuh meuh chuan chuti tak maia pawi hoin a luseipui khua te an lo diriam mai a han hmuh chu pasaltha tlawmngaihna leh huaisenna chhelna a khat thinlung buluk chu an cho chhuak ta. Kunga, Thanga nen min zui rawh u. Khawnge, pawi ho mai maiin maw kan Luseipui te khua lo bei le? Ngalbual keite rual ten nun chan i han zirtir ang u aw. Ku huai, luhna tur lo su kaw rawh u. An tam hmel riau mai a, in sut ve deuh chu a ngai ngei ang. A han tih pah chuan a bula mau lian tel tawl chu a bulah a han fik hmawk a, a han thel zum thawt a, a duh angin a han chhawk leh thawt a. Chumi chu a vei lamin a hum a, a ding lamin a chem a hum vang bawk a. A naute unau chuan rawn ti ve zatin ring em em mai hian Phawthira chuan, Zawngṭah khua te u, lo thla phang suh u. Kha nghalbual keite rual kan rawn thawk chhuak e. Pawi ho mai mai laka tlawm tum hnam kan ni ngai lo ve, tiin pawi ho bitna chu tlan chungin a silai hnung puak chung chuan a dawk chhuak ta per per mai le. Chu aw zawngṭah khua ten an han hre zet chu an thinlungah chuan huaisenna thar rawn awm nghalin an pasalṭha Sangtawna chuan Zawngṭah khaw tlangval te u, bawh ang u le, a han ti tuar mai a. Chu veleh Zawngṭah khaw tlangval te chuan Lusei khaw hnih te an tel miau tawh avangin, Kha, keimah chu mi kha mi ka ni e, Zawngṭah tlangval, tiin an rawn tuam ta huk mai le. Ngalbual pasal tha te pawn an khaw hming an chhal zel a, chuvang chuan an Luseipui khaw mi leh sa an tawh palh loh phah reng a ni. Phawthira chuan Pawi pasal tha Ngunlinga leh Zawngṭah pasal tha Sangtawna inbeihna lam chu panin a kalkawng a pawi chhip a sam zial tawh phawt chu A chhang hmun vai kuak hmiah hmiah mai a, Zawngṭah khawdai chu mihring na tuar chiau thawm leh hming chal leh thir leh thir inkhak thawmin a khat a. Mihring taksa peng hrang hrang a per nawlh nawlh mai bawk a. Phawthira chuan Ngunlinga hmaah tak va din pah chuan, Zawngṭah khaw pasal ṭha, ka lo chhawk ang che. Nang chuan i naute an chak theih nan hma lo la rawh le, a rawn ti a. Sangtawna chuan, Nghalbual pasal ṭha, mi hrang rual te u, kan va lawm em? He pa lu hi sah lamah rawn khai ngei ang che, tiin a naute chu fuih a, dawm tur chuan a tek chhuak ta vat a. Chutih lai chuan chhim lam khan aṭang chuan pasal ṭha Kapthangvunga Huaingama, Chhawnkima leh Upa Nekliana te chuan tumpang chal ang maiin an rawn vai eng ve hawk hawk mai bawk a. An tangkhawm thiamin an huaisen tlang si a, pawi ho chu an tawm tawk tawk hi a ni ber mai. Phawthira chuan Ngunlinga chu en ranin, Pawia, i lu kha ka sah lirh tawp hma hian i naute nen hian inpe mai rawh u, a han ti cheu cheu mai a. Pawi pasaltha Ngunlinga chuan, Naua, Khawi lam mi nge i nih? Thlan rawn pasal tha Ngunlinga hi min hneh chuang lo ang. Lo inrawlh lo mai rawh. A han ti khur khur a. Phawthira chuan, Pawi mawng khak pa, hei chenin i lu i rawn zuar a ni lawm ni? I hma hi nghalbual tlangval Phawthira ka ding e, kha lo inring rawh le. Tiin a dawk chhuak ta puat mai le. Phawthira chuan chu pawi pa awm zawnah chuan a han vai puat mai a. Pawipa chuan a chem a lo dangin a rawn sat let ve ta zawk mai a. Phawthira chu rang hle lo se chuan chu Pawipa chuan a lu a rawn chhawk ngei ang le. Mahse Phawthira chuan lo kun zauh pah hian a chem chu hnuai lamah chuan a han la leu kual a. A chho zawngin a han hlawi chho puat mai a. Pawipa chu rang takin lo persawn mah se Phawthira chem chuan a awm chu a rawn sat thler chho vawk hman tho mai. Mahse, thihpuina khawpa a hliam hman bik lo avang chuan Pawipa chuan rawn hnaih chilhin thih tha teh meuh meuhin a rawn bawh ta. Phawthira chem chu kil tinah chuan kawl phe ang maiin mei engah chuan a tle zawk zawk a. A kut lek a dik em avang chuan. Pawipa chuan chutiang renga chem tum hmang thiam chu a la tawng ngai lo. A taksa khawi hmun pawh sah a tumna chu rang tak taka a chem a lo dang tleuin a chem a khak per rual apiangin Pawipa chu thihna khawp ni si lo chuan a rawn tai thler hawk hawk zel mai si a. Pawipa chuan chutiang ang em em a mihring che rang leh inmal beih thiam a la hmu ngai hauh lo. Mahse, tharuma chungnung apiangte dam chhuahna tual zawlah an inhmachhawn miau mai si a. Chhia leh tha a hriat a, a mit a men chhung chu thih theihna ruam thuk taka ta inhai chhuah tum chu a tih mak mawh a ni si a. Patling mipa leh mipa. Kei ka ni tih a hming chhal ngam khawtlang muantu ni ve ve tan chuan inpek chu sawi loh. Theihtawpa dingchang nih tuma hmaisen inhmuh ta ve ve chu inphing chil a ngai ta si a. Phawthira lah chuan nui sangin a rawn sat zawt zawt mai si a. Chumi rual chuan a kuk rawih rawih mai si a. Pawipa thinlung sak tak chu zam lo mah se thiam thilah leh Ṭuanah a khan mawlh si lo a ni. Phawthira chu a him pial laiin Pawipa taksa erawh Phawthira chemin a taikak tam tawh avangin a thisenin a bawh kawi nuai tawh mai si a. Pawi pasal ṭha Ngunlinga chuan theihtawp chhuah ngaihtuah fim hman lova a han bawh leh chuan a tisual ta. Phawthira bek ding lama na taka sah tuma a kut a han vai chiah chu Phawthira chu rang lutukin a sirah a rawn vir tlang puat mai chuan a tih tur a rawn ti zo hman vek mai. Pawipa nghawng chhum hmawk atang chuan thisen a rawn chik tuar tuar a, a ding sai hlawk hlawk a, a tlu thum ta dawp mai. Pawi ho chuan Zawngṭah khaw tlangval te chu an dang zo meuh lo. An tawm tet lai tak chuan Zawngṭah tlangval te chuan rawn hual phuiin mi 30 vel la dam chu an han bawhchilh leh zet mai chuan tumah han ding thei pawi ho zingah chuan an awm ta lo. Inbeihna a han zawh chuan Zawngṭah tlangval rual te chu an haw haw thum hluah hluah a, Thlanrawn khaw pasal ṭha tawh khir ber mai Siangliankima chu an khaw ram valh chhungah a hote nen an rawn inkulh a, Chu chiah chu hma bak an nei ta. Chung ho chu an khaw tlangval rual mi 20 zetin an hual phui vek tawh a. Khaw lama mi 80 ten an belh hun an lo nghah laiin Pawi pasaltha pakhatin khua hi a thuhnuaia dah a rawn tum a. Mahse chu pawh chuan awmzia a neih thui loh zia a lang chiang hle mai bawk si a. Inbeihna han zawh meuh chuan Zawngṭah tlangval mi 15 zet chuan an nun an chan ve tho va, chung an nun chan te chu an han senghawi zawh chuan khaw lam an pan ve ta dial a. Upa min kap Thangvunga chuan Lalpa hnenah chuan thil nih dan phung leh Zohmun khuain harsatna an tawh chungchangah An khua a lal fate chu lo awm tura an tih thu leh a ralmuan hnuah a khaw tlangval ten an rawn hruai haw tur thu leh chumi hnu a nghalbual lal inchhunga lawi tur a nih thu te a han sawi hnu chuan an ni pawh a zan a zan a kawng hnai lam zawh ah Zohmun khua pan leh nghal a an khaw tlangval te Lalpa in a rawn tir a nih chuan chung ho kiang a ding a hmelmah te nawr tlawm tum an nih thu leh kangvar hnuah Chung khuate chu luhchhuah vek an tum thu chu a sawi hnuah tihian a sawi zawm zat a. Heng, i khaw rama rawn inkulh te bei tur hian i tlangval te tir vek la. Khua chu hei, zan chhuah kan tum avangin tlangval 20 vel kan chhuah hnua khua uap tur dah tel la, a han ti zawm zat a. Phawthira te chu an chaw eina tur hmunah theuh chuan hruai sang sangin Zanriah te an ei kham hnu chuan Lalmuala Zawngṭah khawtual thu ngaichang tur leh Zohmun khaw pan ve leh nghal tur chuan an chhuak khawm ve a. Zawngṭah khua te chuan an lo lawm hle mai a, a bik takin Phawthira, Ngunlinga lukhaitu phei chu an lawm leh zual a. Kap Thangvunga chuan lal chu lo be fel leh vek tawhin a zan a zan a Zohmun khua pan a, a beitute beihpui phawt ah chumi hnu lama an hna in khaw lamah a au tawh si nen. Haw ve phawt mai chu tha a lo ti a lo ni a. Phawthira te chu an thlen in te theuh chuan faisa kar kawnga an tla tur chu an pai tir a. Zohmun panna hnaiah chuan Ngalbual khua te chu an liam leh ta vawk vawk a. An kal ta viau maw tihah chuan hmun rem laia chhin sek a. A tuk kawl en hma a chhuah leh chu tha ti tlangin hmun rem tak mawng zung thlar po mai bulah chuan innghatin meipui an chhep a. A tuk zing chawfun tur an chhum hmin hnu chuan buk pawh sa lem lovin meipui mut hual chuan an muhil ve ta bawrh bawrh a. Zingkawl rawn en chian hma chuan kal leh ngat ngatin chhun pachan vang lai vel chuan Zohmun khaw hmar lam ngaw ah chuan silai puak ul ul mai an hre ta a. An val upa Kap Thangvunga chuan, Khua lut phawt ila, kan khuate kiangah lo chuan kan lal thu hmu kan nih loh chuan hriam kan lek lovang. An rawn thleng tawh a, inbeihna mual an thleng tawh a, An chengrang an au tir a nih chuan thim hmulah keini chu kan che chhuak ve thung ang, a han tih chuan a naute chuan an upa min thusawi awmzia an hre chiang kher mai. Vawi tam ral rama lo kai hruaia thim hlima hmelmah te phil dan engkim lo zirtirtu thusawi awmzia chu an man chiang em em a ni. An kalpui kum bih tam ve tawh tak Upa Nekliana chu Kapthangvunga chuan a han thlek vut a, ani lah chuan vaibel pak talh talhin silai thawm chu ngaithlain, Umm, chu chuan a fuh, a khai, chu chuan a thawng mai mai a ni. Tia phun bu tlauh tlauh mai Kapthangvunga'n a han hmu chu a then sak a, Ka pu, khua lo hahchawl la, keini i fate hian sul kan han pal ang e aw, a han tih chuan Nekliana chuan a vaibel pak khuk par chuai pah chuan mai mai cheu chuan ka vel vek dawn cheu maw ni le? Inkiang a din a, vanglai nun ngai chunga hmelma lu chhawk leng lawng lawng chunga Pak chheih kha raw lawng lawng chungah, Hei chu a hmel che em mai, thui deuhah a lu kan chhawk leng daih teh ang, tih pah a theih tawp a chem han vai puat puat mai kha ka ngaih leh thlak hlelh em em a nia sin. Ka vanglai nun tam zawk ten mual min liam san lo se zawng. Tal tum a nia ka hum leh dawn ni. A han ti cheu cheu mai chu. Khua an hnut chhiah thei dawn lo tih an chiang tlang hle mai le. Upa Nekliana chu rawn tho thurin. Khai aw le, mi hrangte thanna cheng rang han chawi puak leh el el mai ang aw le, a han ti cheu cheu mai chuan a vanglaia mi tawrawt tak a nihna a pho chhuak chiang hle mai. Kapthangvunga chuan, Ka pu hi Zachhawna leh Satliana'n inhlat tur a ni lo ang. A thi leh dam hliam chu inko a innghat a ni e, a han tih chuan anni pawh chuan lu an lo bu nghauh nghauh a. Khaw lam pan chuan pheikhai an vawr tlang leh ta. Kawt chhuah an han thlen chuan ral vengte chuan rawn au that thatin, Tumah kha che suh u, tu khua leh tuite nge in nih? a rawn ti that that a. Upa Nekliana chuan, Ngalbual tlangvalte leh Savunga khua leh tui kan ni e, a han tih chuan ral vengte chuan rawn pawh vatin an khaw thenawm Bualpui khaw tlangvalte leh an khaw rawn beih tumtu khaw khat tlangvalte an innuai thu leh an khua Ngalbual khuate an la rawn thlen loh thuin a chhang a. Khaw lamah chuan lut thuaiin Lal in lam an pan ding nghal nal nal a. Ngalbual khua, Zohmun khua a rawn lut te chuan Zohmun khua chu an al hneh hle mai le. A chhan pawh tlangval te chu khawdaiah tlan liamin mau te thingtuai te pu in an thlen in te in awngrawp apiang chu an thiante nena inpei zawn zelin an thawmpui zung zung mai a. Chutia Ngalbual khaw tlangval te nun zia ah mi chak lo leh Awngrawp te pachhia leh hmeithai te ngaihsakna Lusei tlangval te nuna bet tlat tur a taka an han nun chhuahpui chuan khawtual tlangval thalai rual te nun a thlak danglam a. Hmeithai te leh pachhia Awngrawp te mit ata lawmna mittui lo luang chhuak chuan mitin mimir nun a thlak danglam a. Lalpa meuh pawhin a luhka sangpar atangin lawmna mittui nen a nupui nen chuan chung tlangval rual ten an khawtlang nunphung thawk leh khata an rawn sawi danglam dawr mai chuan an thinlung chu lawm avangin a vel a. Chu an thinlung lawmna avanga tap chuan pawn lamah rah rawn chhuahin lo hmutute mithmuhah mawi takin hmutute thinlung a hnehin a kangkai zel a. Mite tana thil tha tih te inchhir lo hmel leh an hlim hmel chuan kawng a va keu thui si em? Lalpa chuan a upa te leh Ngalbual upa te, Val upa te leh nunau phe suau suau mai hriat tur chuan ti hian a rawn tawng chhuak ta hial a. Chhinlung chhuak naufa. Lusei nuna tlawmngaihna rah mawi tak i lo up hlum mek tawh chu hei le, a mawina i vawn nun zel turin Zohmun vang khawlai tualah Lusei val rual dik tak ten an rawn chhawm nung leh ta e. Kei ngei pawhin ka lo hlamchhiah tawh tlawmngaihna chu vultir zel turin Zohmun khuaah hian ka lal nih hun chhung zawng ka hmang ve tawh ang. Mipuite u, in lal tlak tlai lo tak hi min ngaidam ang cheu aw. In hrehawmna, in tlakchham, in harsatna hre lo lal hian tunah chuan nun thar ngalbual val rual te leh upa te leh Lal ropui, Lal Savunga zarah nun thar, khawlung rual leh tang rual, inpawh tlang nun zahawm leh hlu tak chu ka chhar chhuak ta e, a rawn ti chhuak phawng mai chuan mipui rilru a khawih ngei mai le. Hlimthawm auri mittui karah a rawn ri hluah hluah a, tute pawh chu an inpawh leh zual a, Thenawm nu, thenawm pa te chuan, Hmanah i laka ka tihsualah khan min ngaidam rawh aw, ka ngaidam che, khawnge? Zohmun khawtlang vul leh nan i han tang rual ang aw, tihna tawngkam chuan mittui a kai chhuak a. Inkuahin mittui kara nun thar chuan tumruhna, huaisenna a neihtir chiang hlawm hle mai le. Ngalbual khaw tlangval te chuan zanriah ei kham chuan Zawlbuk an pan khawm vat a, an upa min, upa min tih hi khaw chhunga an chet tlatna ah ka rawn hmang ang a, ram lamah erawh chuan a tul bikna lai te ah lo chuan Val upa tiin kan khaikhawm tawh dawn nia, hei hi a bul thum chu. Hmanlai Lusei pa te hi mi tlawmngai tak an ni thin a, an upa min nihna te hi ram lamah an lek vak ngai lo va, a hunah erawh tlangval ten an pho chhuahsak fo thin zawk a ni. Ziaktu Kapthangvunga chuan, Khaile, Ngalbual tlangval te u, In lal leh upa te min va han tilawm tak em? Dama kan vangkhua kan lawi leh a nih ngat chuan kan lal ropui chu Zohmun khua a inchet dan hi hmaih nei hauh lovin hei kan upa neka nen hian hrilhtu nih kan inchuh ngei ang a han ti te te a. Chumi hnu chuan a puan ven han bilh nghet sauh sauhin a vaibel a han seh kawh ang ve vaw a. Khawnge, Zohmun khaw tlangval te hmuhah khawchhaihkawl leh hmachhawn chi kan nih loh zia i han lantir ang aw le. Mi pakhat khan Zohmun tlangval pakhat zel in kaihruai anga, chung mite chuan ram leilung an chian dawn avangin mi 20 te tein khawvar hma chu kan hmelma te i han rep hmin dawn ang u hmiang a han tih chuan Chhun lama an siam an thal theuh chu rawn lek chhuakin an insiam ta sang sang a, tumah chuan silai an ban hauh lo. Tlangval inkawp tur chu an han inthlang a, an kawppui tur Zohmun tlangval te thung chuan silai an ak vek thung a. Phawthira chuan Zohmun rawl thar mengfiah kek kawk, tawng tam lo, ban bul invuah dik zet mai, kam lova chu a thlang chat a. He rawl thar hi hmeithai Zaliani fa a ni a, mi zakzum tak a ni a. Phawthira hian a mitmengah chher mi a nih a hai lo va, a hawiherah mi huaisen a nih zia a man nghal chat reng a ni. Phawthira hote chu an che chhuak hmasa ber dawn a. Hmuilui ruama hmelma te inkulhna lam chu zamna nei hauh lovin meichher te reuh te te a chhiin an pan ta diah diah a. Phawthira nau hruai tur chuan hma a hruai a, a hnung chiahah chuan Phawthira a kal a. Chutiang zel chuan Nghalbual tlangval te leh Zohmun tlangval te chu inkar thlakin an kal diah diah a. Hmuilui thlen hma ruamah chuan meichher tihlum vekin Phawthira chuan, Aw le, Han mai mit ching vang vang teh u le. Chuan in rawn men hunah thla eng rei ruai hnuaiah chuan in mit in chhawr thei tawh ang, a han ti a. An han inpeih hnu chuan thawm dim tak chuan hmelma te riah hmun lam chu an pan ta ṭhem ṭhem a. Phawthira chuan an han kal hnaih deuh hnu chuan a naute chu a han sem darh a. In nau hruaite nen khan hlam velin in inhlat zel dawn nia. Ka au tuar a nih loh chuan silai hmet puak suh u. Tin, in hmet puak a nih pawn in hmeh puah ah phen tur zawng u la, in silai sawh chhungin thal keng ten kan veng tlat che u tih in hre reng dawn nia, tuman pawmchilh loh tur a han ti a. Hmelma te riah buk chu an pan leh ta dan dan a. Hmelma te riah buk hrula ral veng te chu thal keng te chuan rang takin an han kap thlu tawp tawp a. Lungṭhilin chhak lam aṭangin an buk chung chu an han vawm er er a, chutah pawnah an ralthuam nen an rawn chhuak phuk phuk a. Mei an han tu en a, an ral vengte an lo mu hlawm reng mai an han hmuh rual chuan hmun tin aṭang chuan thalfang a rawn thlawk chhuak fur fur mai a. Hmelma te taksa ah chuan a rawn inthiat ta nghauh nghauh mai le. Chutianga mi eng emaw zah an kah thluk hnu chuan an bul hnaia awm an naute theuh chu khaw lamah an han tawlh tir a. Inchhung dung chen velah behchhan tha ah silai nen an lo inring pan mai a. Ngalbual tlangval te lo tawlh rawn bawh zui te chu phawthiran khaih leh a han tih rual chuan an kap let tawp tawp ta mai a. An silai sawh chhunga hmelma rawn lang te chuan thal fang dawng leh chawt chawtin an thal pheng phung mai a. Chutianga an tawlh chhuah kim vek hnu chuan khaw lam an pan san vang vang a, chutiang hlir chuan mi tumah inhlauh lovin hmelma te chu pawl hran hranin tum li an zuk beih hnu khawvar dawnah chuan an vaia thawk chhuakin chimih vek an tum ta chheu mai le. An panna lam khan an ven uluk tawh dawn avangin chhim lam tlang lian helin an kal daih a. Hmar lam atang chuan an buk chu an hnaih ta hriau hriau mai a, an duh tawka an hnaih hnu chuan kawl en hun an nghak ta a. Kawl a rawn eng tan tihah chuan Zohmun khaw ho chuan hmar lama mi chu an han kap ta phut mai le. Chung mi 50 zet an rawn lan leh hun nghakah mutchhuak tak chunga lo nghak hram hram khua te chu an phu chiang hle mai. An thiante lah an thing zik bul tluk tawp tawp mai si a, an han harh chhuah a, an han kah let ve meuh chuan mi 30 vel bak dam an awm tawh lo. Chhim lama mite pui tuma buk lian tak tak atanga rawn tlan chhuak te chuan an piah ruam an thlen dawn chuan an thiante ang thovin an thing zik bul tluk leh tawp tawp hi a ni ber mai. Hmelma te tal buai lai tak chuan fik tum a han ri rawih mai le. Chu veleh haw haw chungin kil tin atang chuan Zohmun tlangval leh Ngalbual tlangval te tangkhawm chuan an chempui te an fei te nen chuan an rawn bawh ta huk mai le. Chung hmelma te phili buai tlanchhiat tum apiang te chu thal hmang thiam ten an rawn phil chaih chaih mai si a. Chu thil meuh chuan a bar a khaih chian em avang chuan chet reng an la fuh thei ta hauh lo mai le. Phawthira chuan an hmelma te zinga palian leh inrin tawk hmel tak, savawm a hmu hnai ve tawh tih hriat tak maia biang ser do mai leh a hmui pawh a biang serin a kaihsawih lui tawh mai. Fei leh Chem keng chu a han hnaih chilh rawp mai a, chu pa chuan rum nghut nghut chung chuan a fei chuan a rawn hawlh thin a. Mahse, Phawthira chuan rang tak takin a chem chuan chu pa fei leh a chem chu lo khak per lawp lawpin a fei leh a chem per karah chuan lut zawr zawrin a khabe ah chuan a kut vei lam chuan a han hnek sawk mai a. Chumi rual chuan a kap karah a khup dah lut thutin A kherh thlu tawp mai a, a tu mah mahin hmanrua hmang thei lo chuan an thlang ruamah chuan an lum thla ta chiam mai a. Chu an lum lai chu Zohmun rawl thar a hruai kam lova chuan rawn hmuhin a um zui nghal zat a. Phawthira chu a beihpui pa chuan a han leng nghek mai a. Phawthira chu a piah thing deng dawt chuan a per lawp mai a, mahse rang takin a rawn ding chhuak leh phat a. Chutih lai chuan Phawthira te lum thlakna atang chuan Kamlova chu rawn zuang dawk zawkin Hmaisera tho insiam rem chiah chu a han sat fua mai a, mahse chu pa chuan a chem a lo dang leuhin a fei chuan Kamlova chu vih a han tum a. Mahse, a awm chu a rawn sat zawk avang chuan a pai dawr a, a awm a han en chuan a lo thler a vur mai a. Engtik laiin nge tlangval lian thelh thawlh kha a fei karah a lo luh a, a fei a chhawk a, a fei zum lam a lo hum a, chu chuan a awm a lo tai peh hman a hre hauh lo. Phawthira chuan, Taia, lo han chho leh tawh. Thiante lo han pui la, he pa lu hi ka rawn khai haw ngei ngei ang, tiin a thlang lamah chuan a fei bung a zum lam chu a paih thla ta daih mai a. Hmaisera chu a pan leh ta cheu cheu mai le. Phawthira chuan a han sat fur a, a sat rang bawk a. Hmelma pa pawh chuan a chem chhip lam lo chuan a lo dang hman si lo va. A chem chu na takin Phawthira chem chuan a khak per a. Chu chu a chem a duh anga a lak let leh hma chuan Phawthira chem chu a nghawng zawnah rawn ri fua in a lu chu a per ta nawlh mai le. Phawthira chuan chu a mithah pa lu chu a chhar a, A thiante awmna lama pan hmaah a ruang a va en leh chuan mak a ti hle mai. Chu a mithah pa ruang bulah chuan nula hmeltha em em mai hi a lo ding reng a. Phawthira chu lo en karin a mit atang chuan mittui fim tak a rawn luang chhuak ta ngiah ngiah a. Phawthiran a bula lu nei tawh lo a mu reng pasal tha lu a khai meng kuau mai chu en tlawk tlawkin Phawthira chu rawn en lehin a hmelah chuan lungngaihna leh thinrimna namen lo a rawn lang nghal a. Phawthira chuan a hrethiam thuai a, Nula, I zawlpa chu ka kutah a fam ta a, mi duham leh verther khua leh tui pasal tha lo ni kher lo se ka kutah lu hlauhin a nun a chan lek lo tur. Lal dik lo thu hnuaia pasal tha a lo nih hi a pawi a nih hi. Lu suna i awm tak, kiang tawh rawh. Kan inbeih hma khan i zawl pasal tha a ni tih hria ila a nun ka zuah mahna le, a han ti thawp sat a. Nula chu mittui tla ngiai ngiai chung chuan a lu a bu nghauh nghauh a, a ral ta riai riai a. Chhak lama inbei thawm pawh a reh tawh hle mai a. Phawthiran an awmna a thlen chhoh chuan hmelma lam 20 awm vel chu an inpe a. Zohmun khua pawn mi 30 dawn an inchan ve tho a. Ngalbual khua chuan nun chan nei lo mah se, an upa Nekliana leh midang panga vel chuan hliam an tuar a. Upa Nekliana hliam chu Phawkṭiala'n a bawi sawm mawlh mawlh a. Phawkṭiala rawn dak chhuakin a fapa lukhai a han hmu chu a phu deuh zawk mai a. Taia, Kha milu kha tunge a nih hria em? a rawn ti ta a. Phawthira chuan, Hre lo ka pa. A hmelma ka ni a, ka hmelma a ni a. Hmelma ve ve ta chu inbeiin a vanneiah ka tang ta a. A hming hriat pawh ka lo tum chhin nang. Ka pa, i hria em ni? a han ti a. Phawthira chu an en thup a, Kamlova chuan, Ngam tawna khua vang voh bik Lasi zawl mi tawrawt tak a nih kha, a han tih chuan an rawn en laih laih a. Phawthira chuan, Uai, chu vang chu a nih chu, a ruang bulah khan ramhnuai nula tap lai ka hmuh, a han tih chuan a pa chuan aw rawn thian kukin, Ngalbual tlangval te u, a ruang chu mi pali khan zuk zawn chho ula, Midang khan helai hmun rem lei nem laiah hian lei lo khuar ula, kan phum a tha ang. Pipute atangin khua vang la si ten an zawl an voh hi chu an hmelma te ni mah se duh dah takin an ruang pasal tha vek chuan an kalsan ngai lo ve. A han tih chuan tlangval te chuan an val upa thu chu zawmin an phe sang sang a. Khua vang voh pasal tha chu an han phum zawh chuan khaw lam an pan ta a. Khawkawt chhuah lungdawhah chuan an zinga upa ber Nekliana chuan bawhhla a han cham ta vau vau mai a. Tihian bawhhla, mihrangte thanna, chengrang ti vul zualtu atan chuan a han cham ta el el mai a. Chhunzawm zel tur.